An ni nam tak. Le, so, lo kal e. Pawisa kan dil ang mai chu. Nek a mi. Hei mi rawn nek a. Siama, vawiin school te chu nuam em? Pangngai ni mai. Pangngai, a nuam tina mi? A nuam vak chawk na ang. Ni le, tiffin ah te ngei pai a. Aw, chaw ei tur. Aw, ni le, tiffin chu ei la. Ka ei zawh vek tawh. Ka awih lo ve. Engmah ka nei lo. Engmah ka nei lo. Ei ang ka rawh. Hello pawn khawmaw pawisa. Pawisa pawh engmah ka nei lo. Khawmaw cigarette lei lam an tur phawrh vat rawh. Engmah ka nei lo pawisa pawh ka nei lo. Thil pawi thlen hma hian phawrh rawh. Engmah ka nei lo ka tih chu. Pe vat rawh. Khawmaw a bag khan check teh u a kekawr ip te khan dah hrim hrim. Hei pai vek kher angai mi. Tha te te khan min pe ve mai la. Ka thu lo ve engmah ka nei lo. Rawn phawrh vat rawh. Engmah ka nei lo ka ti chu. Hranga kut thlak em te chu a. Ang pawh kha khawih nghal mai ang che. Sawmi lo. Ui Siama nga ti nge a? Tha em Siama? Nga ti nge? Hrang a ti thin mai sawi sa lawm le. Ui dan chu lawk ang kai chal te thei nih kha. Nga ti nge in in hau in in sual ami? A pawisa min dil a engmah ka nei si lo a. I chal a thi nih kha na viau em? Na vak chuang lo. Band-aid ka nei sin kha bel sak la. Hrang te thian ho hi chu sual tak tak mi tih buai tur ringawt hi an zawng a, nu leh pa nei tawh lo mi kha. Aw, Hrang te hi chu an sual bawk sia, a nu leh pa te an inthen a. A nu leh pa te bula awm loh vang a niang. A nun saw buai laklawh a, a nu leh pa nu leh pa thu tha min hrilh tu tur kan nei hi va lawmawm tak em. Hranga pawh saw nu leh pa te bulah chuan awm se, chutiang nun saw nei lo vang. Nia, nu leh pa kan la nei kan van nei ngawt mai. Hranga pawh hi tawngtai pui a ngai nih hi. Hawh Siama, Sir Daddy bulah kan hruai ang che. A, hruai hruai ngai lo. Lukhur rawh, Sir Daddy bula kan hruai loh chuan a sawi sa leng che. Kalna tur ka nei a lo va kal ro ka rawn kal ang aw. Aw ka rawn kal ila. Eh sa rawn kal. Ey Shiva ka ti leh full stop. Eh school uniform te a hleh nghal a vawiin school ah ka va hmu lo che ve a. Ke assignment ka ti lo va. Assignment ti lo vang school ah ka lo tur tihna a ni mi. Zirtirtu ten min hrim ka hlau lo. Hrim hlau lo pawn lo kal tho tur lawm, naktuk ah chuan lo kal tawng che hrem. Yes sir. Hrisel lo nia. Va har ve a nu te kan zawh teh ang a nu ka sam in tihpui teh naktuk a sam in a ngai tawh sia. Ka thiam chi ni lo i pa va zawt teh. Ani chu buai thil tuk a. Ka hman rih lo hei ka buai lutuk group ah thil pawimawh deuh kan sawi ngati nge i chal te kha. A infiamna ka ti sual palh a. Va harh awm ve fimkhur che. Am lu tihpui te Kesamen chu. Pa va zawt rawh kal rawh kal rawh. Na. Pa Kesamen lu tihpui te. Ka va hman lo ve, ka va buai rih ve mawle. Aw hei, call pawimawh lo kal tlat, ka hman rih lo, nakinah ka lo tihpui ang che. Na, hman lo Aw ti reng hello, mai. aw office lam chu fel turah ka ngai. Zan lamah meeting kan nei a, aw meeting zawh ka lo en tha leh dawn nia. Aw a nih phawt. Va leng daih teh ang a, ka ning. E, kha, in awm maw? Aw awm e, nge ni ta? Siam te nu leh pa in ni em? Aw ni e, lo thu rawh. Hei, Siam te class teacher Sir Didier ka nia maw? Siam chungchang thil sawipui cheu ka duh a. Tunlai zirtirtute hi zawng in ti tha thin e. Naupang in ngaihtuah a thlain timuang thin khawp mai. Nia, kan mawhphurhna alawm. Tunlai Siama te enge school la kal tha em? Aw, kal tha e, nitin a kal ve zia. Ih maw, Siama chung changah hian thil sawipui chauh ka duh a, there be two points. Enge ni ta a? Firstly, mahni chu Siama hi school uniform ha chung hian khawlaiin ka hmu a, khami ni khan school ah khan ka amah hi ka hmu der si lo a, awmzia chu school a tlan bo tihna a ni mai chu. A va mak ve, Bawia chu nitin school kal tur chuan a in ak chhuak ve ziah sia, enge awmzia? Awmzia chu maw? Ma kha a chhan ka zawh khan assignment tih loh vang leh homework a thiam lo a, hrem a hlauh vang khan a chhuan lam a. Assignment tih loh vanga school hang kal loh ringawt chu a va ho deuh ve mawle. Bawi chu lo hauh hrep tur nih chu. A khai ngawi te hauh ringawt chu tih chi lovang right awm ve lawm. Hei enge niang homework vel ten thiam lo nih chuan nangni nu leh pa te pawn in lo enpui ve ngai thin sin in lamah te pawh hian maw. Chutiang zawng chuan maw kan buai ve thei thin lutuk a, kei chu school ah hian tihpui vek mai se tha ka ti. Haha. A in lamah ten School lamah pawhin tihpui chu kan duh viau na mahse keini zirtirtute pawn kan hman bik lo va maw? Chuan chuanin hei enge niang assignment vel kan tih kan pek leh thin nachhan chu in lamah te pawhin lo ti ta se hei an thiam belh an thiam belh phah nan kan ti kan ti a maw? Chuan ti leh ta ila secondly mahni kha siam leh kha a thiante khan kut an lo thlak a kut thlak mai ni lo khan thingfak te khan lo thlak a maw? Awmzia berah chuan an lo mawp rul ni mai chu. Enge mop rule chu? Mop rule chu enge niang wrestler ho entir an John Cena te Roman Reign te ina leh Undertaker a ten maw han an in sual a mi panga ina mi pakhat an an bei rawn hrep ang hi ni mai chu chu hrilh cheu em? Hrilh nang, chu chu nih dawn chu a chala band-aid awm kha engmah min hrilh lo. Chutiang engmah reng reng kan lo hriatpui hleinem. Arre. Chung te chu lo hriatpui ve tur chu alawm a, lo hriatpui ve tur nia. E tiang vel fate hi a chang phei chuan an buaina leh an harsatna te hi min hrilh ngam ngai meuh lo maw? A bik takin hei mop rule tih vel chu an tan pawn a zahthlak a han insawi sak a ni bawk sia. Keini pawh hian in lamah te pawh hian vawiin an an school a an thil tih te kha lo zawh ve a, lo kawm nel te kha an ngai ve viau thin a maw? Chu bakah kan fate kan hun leh tha kan pek ve ngai viau thin sin. Chuan chu kan fate chu khitah ka vana kan chawm tur an ni maw ni phei chu enkawl dan te pawh uluk kan ngai viau sin. Nia, i sawi chu dik khawp mai. Kei pawh office lamah ka buai nen, zan lamah lah meeting neuh neuh a lo awm ve reng bawk nen, kan fapa hi hun kan pe tlem khawp mai. Pa ber mawhphurhna pawh ka lo hlen lo hle mai. A, tiang ka chu i lo hriat loh vang te pawh a ni ve thei a maw? Chuanin hei kan fate hi kan hmangaih zia kan lantir a tha ber chu kan hun awl leh ah pawh hian han han pui ta ila maw an an mamawhna te hian an harsatna te hi han pui ta ila kan hun leh tha te hi kan pek a ngai thin a maw? Chuanin an tan pawn ka nu leh pa te chuan min hmangaih lem mai wow an tihna kha a ni ve a chuanin hei ti daih ila tunlai thenkhat nu leh pa thenkhat phei chu maw Pawisa hei an pe zawk a, money hi an pe zawk a maw? Hun leh tha an pe lo a, chu chuan nghawng thui tak a nei ve thei a, awmzia chu hei an thil thil lei kha kan lo hre leh tawh si lo nen, thil tha lo te an lo lei a, an han ching dawk lak ta maw? An len hun thleng pawn kha khan nghawng thui tak a nei ve alawm. Chuvang chuanin nu leh pa ten kan hun leh tha te kan pek hi a ngai zawk thin sin. Ni e, insiam that kan ngai hle mai, i lo leng chu kan lawm kher mai. Ni e, kan fapa tan hian hun tam thei ang ber pek kan lo tum tawh dawn nia. A lawmawm hle mai chu tiang rilru te hian an pu a, hei dar nga te ni tawh, ril te pawh tang tawh, kum a ri rawk tawh rawk tawh. Chuti maw? Thingpui lung na chang hre bawk si lo va, ka haw mai ang. Aw, a nih leh, chawi tui mang tha, phawts. Aw, phawts. A van zahthlak ve le, fapa pakhat chauh kan nei a, a harsatna leh hreawm tih pawh hreawm tih hrilh ngam loh nu leh pa maw kan lo ni a. Mahse Bawia chu ruih theih thil em a la khawih loh turah ngai ila, Bawia chu han ko teh. Bawia lo kal teh. Nge nia? Bawia lo thu teh. Kha, in zirtirtu a lo leng a, nitin school kal turin i chhuak thin a, school thleng lo a khawlaia i vah vel thu te min lo hrilh a, enge awmzia? Mahni ah, i thianten an lo ti buai che a ni awm a, chung thu te chunga tinge eng thil mah min hrilh lo va? In buai thei em a nih kha, ka assignment tih tur ka zawh lah chauhin ka hman nun ti zel a, harsatna leh buaina hrilh ngam pawh i ni hlen em? Ni e, Puia, i nu leh i pa hi kan thiam lo tak zet a ni. Tun atang chuan insiam that kan tum tawh ang. Ni e, i nu leh pa hian tun atang chuan hun tam thei ang ber pek che kan tum tawng a, i nu leh pa hi i tan thian tha tak nih kan tum tawh dawn nia. Ka nu ka pa chu chu lam ka duh ber a, chutih ngain ti lawn te nih chuan kei pawh ka zirna te thei tawp ka chhuang a, school pawh tha deuhin ka la ngain thu te pawh ka awi ang. E, a lawmawm lutuk, khawmaw i han inchibai tlang teh ngu. Psalm 127 chang thum Ngai teh, fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, Rila rah hi a lawmman min pek a ni.